U Buangpuian ti hian a sawi tlat mai. Tunah pawh Young fella te nen hian kan inbe mek a, i ho ang u an tia ka la hnar hle ni. E, a nih chu. Hla siam angai nih a hla siam ang. U buang lian thang an thei tir hmel tha zo la nu chai ve nan e bia thu tin reng hlan ve mahse cho lo zun a uai dawn e. Ngaihtuah nei lo mi riang vai, khaw ngaihtuah nei lo mi riang vai. Ka kum a nai tih kha Kima Farnaiin ka kum a nai tih kha ka awi lo a ti. I awi loh chuan Doctor Hruangte i zawh thei e. Kima Farnai chu rawh. Kima Farnai kha a zawng a! Kima Farnai kan dem che u Buangpui e nauten. Mahna zu ro uai zawng tih mai mai a ni lo tih chiang tu u Buangpui an. A sawi tawh chu awi hle hle mai tur an ti val u pa ten. Nimin ah ka account ka check a, engzah nge pawisa bazar na tur arsa ka ei chak riau mai, a mamawh ka ngah ei riau mai mamawh leh nan kan la chhuak teh ang ka ti a. Rulal bengah cheng thum, a pet bengah cheng li, a tet bengah cheng nga ka nei ni. A pek beng leh tet beng, zep loh chuan a tam lo ve reng. Arsa pawh ei chak ve pah reng, mi hriam fai a va ni rei em. Valu pa ten u chhingpui ding ngei in lo hnawl kan u hi. Mi riang vai ka va ni tak em. Harsat na li mang angkara ka awm mek a, van duai nei min thlak buak pawn hmangaitu ka nei zo lo ka van duai ta. Aw hello. Tho tawh em? Aw hei tho ek ek. Eh, ni zana ka sawi kha ka lo remind leh nghal che aw, mang nghal kha aw. Eh, remind zawngin maw? Um, i kha aw, vawi kha chuan lo ti thei ram la ka va ti ve. I khat ka kal ka la hman lutuk lo maw? A la hma bawk a maw? Aw, i ti vawi vawi nai ti lo chuan ni dangah i hman lo zel dawn chuvangin Maha ka pawh khan i lo ti vat rawh se a in la buai ve thei ropui sia tia. Tu maw? Mi lo phone zo chiah Maha kan maw? Aw tu maw a in la buai thei a ti Maha ka maw? Aw. Tu maw in la buai thei? Nangmah. A nia mi. I tho i tho tawh em mi? Tho tawh e hei khuma vansangin chaw lo ei thla rawh tia. Ei kal dawn em? Kal dawn e. Eh. In hmusa khi tawh lo ni maw? Ei tukin zing deuh chu chaw lo ei thla ve rawh tia hei. Kan ei dawn e. Zin hau lo ula maw? Ka hnek dawn. Enga? I hnek leh ngam tak tak si lo a. E. Ka hnek dawn. Hei. Eng lo ka hria tih dan. A ril a ril kha ti ṭam vak la maw? Mi lo nghak ro ka rawn thleng ṭep pawh ti tlat la an in bulah khan awm tlat maw? An ei daih tawh. An ei daih tawh a. Aw a fanu in u buang u buang chawk an ei daih tawh ti. Mahse i kal dawn lo mi? Kal dawn e. E an siam leh cheng a maw? Siam leh dawn e. Ni siam lo in a sawm a sawm tu pa ber in. E an ei siam leh huam aniang chu. An ei san tawh che a. Chuan an siam leh cheng a. E king i ni ringawt king. Lal ka nih hi Lal DIP ka nih hi. DIP ni ringawt DIP king. King DIP a ni tawp mai a ni. Nakinah chaw i thlang a in pahnihin min rawn call a ngai ang. Chaw ei tawh. I chhuk dawn tho lo mi? Chhuk lo mai ang. Aw. Thu awi lo lutuk a. Thu ro hnunah chuan thu awi bawk a phone pawh a dawng mai a. Off hmak off hmak. It is. Off hmak. Leh lawi si a. Ka maw? Awi ti maw? I Young fella kha text la maw? Young fella text la a. Aw i zir tawp a mi kha in release dawn ka lo ti teh. Ni e, zir tawp a lawm. Vanapa hall ah nge khawiah nge an inti nge an release dan tur? Aw ni zan ai kal an lawm i i zawt. Ka zawt hman lo lawm. Ka zawt ngam lo a. Ka in zawt hman lo lawm an nu nen ka in kawm char char a. Zan han ka zawt i tiin ka hre si. An in hriat lawk mai aw. A i er reng ringawt mai a ek lah hi ngah. I star ka la nih hi ka chhun khawp mai chiang maw. I che hlek a i er reng ringawt mai a. Kan kan eng a ka ei kham a ka lo ka peih chuan ka lo be lem che. E buang a ni la thang. Tete ka motor chu maw? A an motor bawk a lut leh ta aw kan buaipui dawn lo. Ei i lo ti i lo vawiin a lo ti leh lo palh ang e. Kha manga kan lo ring dawn te nia. Buangpuia tih hi a hming ka thlak vek dawn ka thu thu nia. I ta pawh ni lo khan ngawi mai mai rawh. E e ka thlak vek dawn Malawma car tu ka ti ang. I car ah khan ka ti ve ni mai. Hei thiam ve hleinem kei chu hei ka thu thu nia chahbi ka kawl a ka duh dan danin. Ate Malo. Aw. Lalina i hman hunah ka inah khan kal la maw? A mak e enge? Tal khan ti chhe nge chi chhe lo ni kha. Damdawi deuh kha tal khan ti chhe lut ve thin a maw? En zeuh zeuh a ngai kha kha. Tai an ti chhia. Aw an ti chhe thin lo, chuan gas te pawn ru. A va hahthlak e aw. Pi Chani ka phone a ni zan ah maw? Aw. Hma lama khan lo en zeuh zeuh sela, keimah hi ka fapa han tir dawnin ka fapa te hi an sual ve tih thlak a ni bawk si lo a, hma lama khan lo en zeuh zeuh sela la ni mai lo ang a che maw? Aw nia pi Chani hnenah khan ka inbia maw? Umm. Buanga chu rawn haw tawh sela hei ah ni zain hlawhna te pawh a chhuak tan dawn tawh a, a tia chuan a bakah in hi ngaihtuah awm ve deuh hrim hrim a nangmah lah i rawn kal reng thei si lova. In buai ve sia VC ah te buang hi lo haw chho vat vat sela a tha lo maw buang kha lo hrilh teh a ti a. Mahni zanah kan inbia lo ang e, lo lum ngai suh. Ni zen lohna pawh ka lo khawl zel ang ai, thlalak lo hunah pawh aikal pawh kan lo la leh dawn e tia maw? E e eng a unaupa i neih tha khawp mai a lo a lo enkawl sak che a ti pai bawk a. Ah, tha tak tak a ni, kei pawh ka ngaih tha khawp mai a ti. Nia, kan inbe zel a, amah pawh khan nia buanga chu hei a lar chho a tawh ang reng sia, a lar te tlin lo ang tih ka hlau thin a, a tuipui lam te hi a lo tih palh chuanin hetlama rawn haw khan a buaithlak dawn riau mai a, Malawm lo hrilh tha viau teh a ti a maw, a ngaihtuah khawp mai che maw? E, ti tha ni pawn e, ngaihthla deuh in awm rawh, ka fapa ang i ni a ti a. E, chuanin a buangah chu rawn chho sela chuan hei ni zainhlawhna te pawh kan khawl hnem tawh a, carpet te pawh lei theih tawh loh maw Malawm a rawn ti a maw? Khata chu loan rul na lo amah bulah ka sawi vek kha. Nia loan chu tlem tlemin kan rul tho a a ti a maw? A do te suh la engmah sawi lo. A sawi alawm mawle kan inbia alawm nizan a mi rawn call tut tut a ka lo la thei lo a. I loan rul ah chuan keimahni kan buai tur a ni lo a, in buai tur a nia ti lo. Engtin maw i ti? I loan rul ah. I loan rul ah hian ka inrawlh tur a awm lo. Chuvangin ka hman buaipui vek rawh. Pawisa ka pek changa i dah vek dawn nia ti lawm. Nia, ka hria lawm. Chu chu a khawl sak che tlem tlemin a rul zel a tia maw? Umm, nizanah pawh Min lo phone a, an nu in u Buangpui rul vat vat rawh, rul zo vat vat rawh. Ka fanu birthday a ni leh teuh tawh a tia maw? Umm nia. Inveng VC te pawh khan a buang chu lo haw tawh sela hei in in lamah te pawh car te a awm a chahbi te mahni veng lo awm reng chu a mawi lohna te hi a awm ve a mite an lo hre ve thin sia youtube ah youtube ah te in dah thin bawk sia an tia maw chuvang chuanin amah kha lo haw ve tawh sela in leh lo te hi rawn luah lum ve tawh sela an tia. Eirawngbawl eirawngbawl reng ka peih lo lawm ka haw peih lo. A rawngbawlna chu harsa lo ang an tia maw? Sponsor tlem tlem in nei a khang kha a harsa tawh lo ang a tia. I phuah chawp a nih chu lal lal khum ang mai nang pawh i. A ni alawm mawle aw ka inbia lawm pi chhan hi kha zawt vek mah la. Nizanah ka inbe zo chiah alawm. Aw ka in pawh ka inbia alawm nizanah. Ka rawn call tut tut a. VC ka. Darkua Darkua khan min lo phone a maw? Aw. Lo lungngai suh. Malama sawi zawng zawng kha lo phuah chawp palh ta pawh khan a ti. A, pi chhan te chuan min ring lutuk ka thusawi te chu nangmah ang chauhin a awih vek zel alawm. A awih awm lo e. Tak tak a. A, doctor enkawl lai ka ni bawk sia maw? Nang pawh hlu te enkawl lai ni kha ngawi mai mai rawh. A, pi chhan te chuanin a in entir kha a zo tawh a, ultrasound leh pumpui answer te pawh kha an ti zo tawh a, tunah chuanin eh Duh tawk ang aw, i i i ho dawn tlat lal khu mai kha dawn tlat. Team. Aw, hello. Eh, ti chali le thang ro chu ka phone zo chiah maw? Um. Ah, malama chu sawi kha chu oi oi chu ei peih chan chan kha lo lo awm rawn tia maw? A ka awi lo em mai a ka phone leh Hello, thang ro kha duh leh phone nghal la. TR nen te chuan Duh leh pawh kha duh leh phone nghal leh nghal rawh. TR nen chuan message pawn kan inbe reng zel alawm TR te. E phakar lutuk hi phakar lutuk Ani mi alawm. mi mi ngai lutuk hi i phuah chu a. Eng lo a. Mi ngai lutuk a. Chuanin pi chhani chu chu nizan chuan kan inbe thui ang reng khawp a maw. Aw. An buanga chu amah pawh i ngaihawm tawh hrim hrim a a tia. Au ngaihawm lo e lal khum start la chu. In leh lo te pawh hi hei tun ang lai chuan thal a ni chho a awm loh chuan a in vel bul khu a ro ang reng sia hnim khu a ro nasa sia a kang mai ang tih te kan hlau a tia tui hi a vang sia tui khur ami la kang vek bawk sia chawi mai tur kha awm lo a ti bawk sia maw. Mahni an bathroom mi tui kha in hmang zo vek em? Aw pu Khuma in bual a. E nakinah i man hunah bathroom ami leh kawngchhakah han lo pat full rawh. Kha ka chu maw a tirah khan pu Khuman maw pipe kha mi pipe kha a zai chhia a khung lut vek a. A thar kha maw? Ai, mi pipe an dah kha kawnga an an zam kha in in piah te mi. A thar maw, thar maw? Ni lo, a hlui kha. Aw, a thar pawh kha a zam a maw? Aw. Chuanin a zai that a, chuanin pakhat a bung lehlam a chan ve kha, hei chu ka hawn phei mai ang a ti a. Chutah lo ah, ah nakinah zu te kan la bil duh takin a ti a. Kan hman. Eh, chaw ei tawh em? Maw? Chaw ei tawh em? La ei lo. Va ei lian ve. Maw? Va ei har ve. Nia nangmah ang deuh kan nia kan ei hma lo nih hi. Aw duh tawk ang aw. Pi Chhani chuan aw a sawi chu hre reng la maw? Ka thlen a nu in maw? Aw. An ngaih vang mai mai che tikhan VC na haw an ti tlo an ti teuh lo mai ti. An ti alawm. Aw. Aw, hello. E, eng fel na chuan inbe thei tawh em? WhatsApp a hmu tawh em? Engte mai ti? Eng fel chu inbe tawh em? A lo chhang tawh che em? WhatsApp ah maw? Aw. A la chhang hlei thei lo maw? Aw. Pu Khuma kha ka hrilh a, eng fel hi ka be tlang thei mai lo buang lo be rawh a tia ka tia maw? Aw. Pu Khum i number ka lo tlan rih a. Maw? Motor a lo tlan rih a. Maw? Engei ti? Engmawi ti? Khuma ti reng suh. I maw? I sawi tawh suh, ka sawi be tawh lo ang. Nga ti ngei dan. Khuma khuma ti tawh suh ka tin lo ami? Aw. Eh, i la thinrim em? Thinrim thinrim. Aw lo. Ai min bia mi, call ami. Aw call e. Enge ni ta? Enge i ti a? Khuma khuma i ti chuan min lo phone tawh suh ka ti lo ami. Aw ka ti dawn tawh hleinem. Khuma ka huat zia i hria. Aw ka ti tawh lo ang. Enge? I awm hria chu i be fel tawh em? Maw? I i intek fu thei tawh em? Eng fel nen maw? Aw. Aw tek fuh thei tawh maw? Aw. Mahse ka ka buai tuka tia an mi khan tam sia maw? Aw. A ri nuai nuai a nakinah ka inbe leh dawn. Ka inbe leh dawn nia tia. Hriat chian hriat chian lo tum vat rawh. Tunah la han phone la hei. Hriat chian a duh a naktuk zan kha lo tel ve kher a ngai em a ti a. In dawr kha hre tawh tho a ti lo maw? Aw ka ka tia lawm a chinah chuan maw? Ti mah la phone in ti mai rawh. Aw ka tia Text lawm. a chhang lo a chhang lo ang che text text a text lo ang che. Text lo pawh khan ka tia lawm. Chu A chhang lo ang che ka tia lawm. Aw phone call in ka tia lawm. Chuan engtin nge ti? Aw kha chu kan buai deuh hlek a hei mi mikhual an awm sia a tia dawrah khan maw? Aw ka lo phone mai ang keimah ni i ti hre ni kha. A ka tia lawm a chuan amah I ti lo i ti lo i ti lo. Ka tia lawm mawle aw. Aw hello. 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 Eng mu tawh ami? Mu lo e. E eng i ti a? Ane. A kan hei kan nu in a ti nge ka ti i awm vak vak a min tia phone call ka hmang kha i thinrim Khuma khuma i ti reng anih kha. I thinrim mi ka ti a i u Bawngpuii hi a lungawi vak lo a ka ti a e. Khuma sawi sawi chuan ka dah zel tawh ang. Khuma sawiin maw? A that that tak tak ka tum lo lal Khuma hi maw? Engtin maw i tih? That tak tak ka tum lo. That tak tak a tum lo a. Aw. A va buai thlak e aw. Chuvangin biak hi ka tum tawh lo bawk a. Phone pawh ka tum lo bawk a. In mil thei lo he a ni pa nei. Nia, mil lo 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 hi tha. Chuvangin dawt sawi hi hrat lutuk. Aw, uang a awm em? FL, FL nen an be hrat tawh em? Uang a awm em? Maw? Uang a awm em? Ema. Eh, nangmah maw? Eng fel nen be fel tawh em? Eng fel a maw? Aw. Ang sing ha ka ka ti leh chhin a maw? Aw, mi chhang tho che em? Eng tinge ti kha aw? A chhang tawh che em? No, eng eng tinge ti kha Nor fel a inti zel a, Nor fel kha maw? Ka ti hlei thei lo a, Nor fel. Awle awle awle. Mahni zanah pawh U Buanga ka lo phone ang che tia min phone leh si lo ni hi. A, an inah va kal leh tawp lat mai lo. A ho mai mai a. A phone hlang theih tawh si lo maw. Thil hi a buai thlak khawp mai hei. Lalkhuma nen chuan inbe thei ang maw le. Be thei lo, be thei lo, Lalkhuma chu hriat suh.